Pathian thu thiang hi milo ngai thla ang u thu puan bung som pakhat atangin tin luang tiang ang hi mi pe a ti chuan tu inemo thola pathian biak in mai cham nen achunga betu te nen te ro biak in pon lama hung chung kotlai ero chu te telsu chu zentel te hne na pe kani to si a anni chuan khothiang hnim chu thlasom li le thlani an rab betang tin ka thu hre tu pahnih te hne na chuan thu ka pe anga ti chuan sa ipuan sinin ni sang khat le zahni le somruk chung zong thu an hrilang ati a chung chu olive thing pahnih le khonwar dana pahnih khovel lal hma ading te chu an ni tin anni chu tu po in ti na tan tum chuan anka atangin mei alo chhuaka an hmel ma te chu akang ral thin tin tu po in anni chu ti na tum ang sela chu tiang bokati hlumin an om tur ani chung te chuan an thu hril chung zong ro sur lo tura van ti pin theina an nei an du huna pianga thisen na chantir turin tuite chunga thu an neya khovel hi hrem na tin renga hrem turin thu an nei boka tin an hriat tir na thu chu an hril zo huna leilo ta tanga sakol lo chuak chho tur chuan an mani adowanga a hne anga ati hlumang tin an ruang chu khoro pui kot thlera chuan a om ranganga chu khoro pui chu tharau lam thuwa chuan sodom le ai kupta an ti ani chuta bok chuan an lalpa chu khen be in a om kha tin mi te zinga mi te nam te zinga mi te tong te zinga mi te nam te zinga mi ten ni thum le achan ve an ruang te chu an enanga an ruang te chu thana phum an phal lowang tin an thi awangin leya om te chu an lomanga hlimna an siamanga lomna te an in thon bokang zol nei pahnih te chuan leya om te chu an ti hru om thina wangin tin ni thum le achan ve hnuwa chuan pathian hne na ta nun na tho chu an chunga alo luta an ke in an ding ta a ti chuan a hmutu te chuan an hlau te em ema tin an hne na heta hian lo chhoro u tia wana tanga oring takan hria a ti chuan chhum zinga chuan wana an chhota a an hmel ma te chuan an hmurenga tin chu milai tak chuan lirna sa takin alo hinga khwa chu hmun sawma thena hmun khat a chimta a lir nginga chuan mi sang sari an thi a tin abak te chuan an hlawa van pathian chu an choi moi ta a chung pikna pahnih na chu are to a ngai te chung pikna pathum na chu alo thleng thuai do ne to torot pasari na tin van tir ko pasari na chuan a han hama ti chuan khovel ram chu kan lalpa le a krista ram alo ni ta ani chuan chatuan in ro are lang ti in vana chuan oring takte alo chuak ta ngala ti chuan pathian hma a an lal thut pha upasum ni le pali thu te chu an bokhupa olalpa pathian engkim ti thei ommek le omto i thil ti theina ro pui tak chula arowi rela wangin lom thu kan hrila che namte chu an thin ura tin i thin ur chu alo thleng ve thunga mi thi ro rel sak hun le i boy zol nei te hne na te an lo man pek hun le leiti chetu te ti chiat ve thung hun chu alo thleng boka ti in pathian chi bayan buka tin wana pathian biak in chu an honga ti chuan a biak ina chuan a thu thlun na bom chu alo lang ta a tin kol phe te o te khopuiri te lir hning te rial na satak te alo om ta nga la bung som pahnih na meichhia le dragon tin thil makro pui takwana alo lang ta a meichhia nia in thuam ake hnuaya thla om arsi som le pahnih asiam lal lukhum khum alo oma ani chuan nawa paya naw veina in asarama tin thil makdang wana alo lang le a ngai te dragon sen lian pui lusari le kisom nei lal lukhum pasari khum alo oma amei chuan van arsi hmun thuma thena hmun khat chu a hnuka leya apai thlata a tin a hrin huna anaw chu alem theinan dragon chu mei chenau hring tur hma a chuan a ding renga tin fapa nam zong zong chunga thir tianga ro rel tur a hringa tin afa chu pathian hne na le alal thut pha a chuan lak chhovin a om ta a tin meichhia chu thalera pathian buat sai hmun aneina a chuan atlan bowa chuta chuan ni sang khat le zahni le somruk an chom theina turin tin wana chuan in dona alo oma
Mikaela le avantir ko te chuan dragon chu andova dragon le atir ko te po chuan ando ve a nima sela an hne talova an hun chu wana a tapok heklo tin dragon lian pui rul pui tar diabola le setana anti khovel zong zong bum tu chu an pai thlata a leya an paya atir ko te po an pai thlatel ve a tin wana chuan oring takin tuna chuan kan pathian chandam na le thil ti theina le ram chu alo thlengta a krista thunei na nen kan unau te hek tu kan pathian hma a chhuna zana hek thin tu chu an pai thlata si a nima sela beram no thi sena wang le an riat te na thu awangin ani chu an hne ani thingam khopin an nun na an ngai ne poka chu wangin o van te le achhunga om te u lom ro u leile tuifin riat chunga pike diabola chu hun tlem te chau anei ti a in hriat awanga thin ur em ema in hne na alo chukta ka wangin ati ka hria tin dragon chuan leia pai thlak ani ti a in hriat vele fa pashing tu hmeichhia chu ati du da ta a ti chuan thalera a hmuna chuan a thlolu theinan hmeichhia chu mupui lian tak thlaking ni an pe a chuta chuan rol pui hmu phak lova hun khat le hun te le hun chan ve chung zong an chawmang tin rul pui chuan tuya alen botir theinan meiche hnunga chuan lui angmai hian aka ata tui apik chhuaka nima sela lein meichhia chu atran puya lei chuan aka a anga dragon in aka ata apik chhuwa lui chu alem zota a ti chuan dragon chu meiche chunga chuan alo thin ura athla la om pathian thupek te zoma isua hriat te na thupom te chu do turin akalta a bung som pathum na sakol pahni ti chuan tuifin riat riau phawa chuan a ding ta a tin sakol ki som le lu sari nei tuifin riat atanga lo chhuak ka hmu a akia te chuan lal lukhum som a oma alua te chuan pathian soi chiat na hming te a om boka tin ka sakol hmu chu keite angani a ake te chu savom ke angani a aka chu sakei bak nei ka angani tin dragon chuan hne na athil ti theina le alal thut pha le thunei na na satak a pe a tin alu pakhat chu thi pui khophia la hliam angin ka hmu a nima sela a thi pui khophial tura hliam chu adam ta a ti chuan leiami zong zong in sakol chu makan ti a anzuya tin sakol hne na chuan athunei na chu a pe ka wangin dragon chu pathian chi bai bukin an buka tin sakol ang hi tunge oma tunge do thei om ti in sakol po chu an buk boka tin wan na le pathian soi chiat na ka a hne na pe ka ni a thlasom li le pahni che turin thu pek ani boka ti chuan pathian soi chhia in aka a ang ta a hming le a om na wana om ho te chu soi che turin tin mithiang him te a do le a hne phalani a chitin reng te mitin reng te tong tin reng te nam tin reng te chunga thu nei na a hne na pe ka ni boka ti chuan leia om zong zong leilung pian tiratal to beram no nun na bu a hming ziak lo a piang chuan pathian chi bai bu kin an bu kang tu po in beng an nei chuan shero se tu po sala om tur chu sala an omang tu po khandaya thi tur chu khandaya ti hluman ni ang heta hian mithiang hnim te chu chhel tak le rin om taka an om atul zia alang tin sakol dang le atanga lo chhuak ka hmu a beram no ki angki pahni aneya dragon tong angina tonga sakol hmasa jok thunei na zong zong kha amit mu a manga leile achunga om zong zong chu sakol hmasa jok thi pui khophial tura hliam dam le achu chibai abuk tir boka tin mihring mit mu a wana tanga leya meitlak tir thei khophial in thil makro pui takati thin leya omte hne na sakol khandaya hliam hnu ladama choi moinan ama leman siam turani ti soin sakol mit mu a thil makti tura thu a mu chung thil maka wang chuan leya omte chu abum boka tin sakol lem chu atong theina tur le sakol lem chi bai buk lawa piang ati hlum tir thei bok na turin sakol lem hne na chuan thok na apek phalani tin mi zong zong aliana te in a hausa are thein boile boilo po an kudding lama emo an chala emo chinchhiana anei tir hloma chinchhiana sakol hming emo a hming number emo
nei te chau lo chuan tu man engma an lei le an hral thei lo nan heta hian fin na tul zia alang chut thiam chuan sakol number chu chhut ro se mihring number ani si a azat chu zaruk le somruk le paruk ani ti hian thupuan bungsom pakhat atanga bungsom pathum kan lo chhiar zo le ta a kan thu chhiar telal pan mal min som sak theu ro se amen